ya anin seina ania kan sa an ku sa awangin la par theilova thuam ngau mu malpo an nei lova thui khawa tang asiam an hathina be chia in siap suap an ha bi pai no khalan hat thung ani man ro ko mu malan nei lova tal tum te thal le feite an mang mai thi na ni Inkal chaklu tuka ti chuan inkal chaklu mi tuka mi China ma lo son chawa edi sa khazaru ka tanga sa khaza sari vela chuan man ro siam ba ka lakai te puan siam chuaten lo thiam chawa kor puan an siam ta chumi pa in athen in puan ko ban sina puan dum an venga me chi ngo ta kherte chu tiam chuan an tia chem te al ta ko an siam chuak thiam chana amero chu ti hun lai hian rong ala nei that lo wangin adum asen le avari an nei chum tlem te zing ami ani no panten thalte milo bye bye ro krang an siam chuak thiam chho tan ani chuan edi sa kha sari tanga sa kha zoko in kara hian ma som na dang an mu bel zela in China po ma lo son chawa man ruwa te po nei chen mara te an bia tin milula nam man nia in ven na te ngai ko ka wangin silai te an nei chawa ko chaka tangin an la kum sa ka jera som ma vela chim le marin do te kong lung ru te ko alo om ta chu tiang hona te chuan silai chatak tak an lo nei to a tuyuma tuilak na chang teng lo sia milo bye vai bel le tui pur zuk te chu tiang chuan beng beng te ma som na sa tak alo chu ani sang khan sakwa tanga sang khan sakwa som ma in kara pe chuan man lo som na sa to thang chuak pa te an lo ma tin lal te in chei na te an thei to le lal pa chuan ain chei na thabik te chu tiang chuan an ron ti chuak ka vakiria te an lo nei chawa puan rong chi ham ham te po an lo siam chuak chho chan to a tin ma so na ong chho zela gor chung hang te chu tiang chuan an lo chin chho chan to ani an ma so na an na sa le a zo sa te sang a zele som ko palian lo kala chu ta tam chuan te te gor chung hang le te ko pun ta lo chin chho chan to ani okay at na rin kasi sa Mami bye bye chuan kan in chei na chuan ba lo song chho zela in sang khat som ko ka sang khat ko som ma ana dilan kha chu ta ka ha suya chu tiang nga tulai ta ka in chei ta lo chin chho chan ta ani kholai a ki tar ten ke ka te recorder te ne kholai fana han sai te an war chho chana in chei na in thak na sa han in chei pa te le an cha ta na nga ro man na siam te po an lo chin chho chan ta ani bye bye Hello bye bye so in chei na ai do ta kan khan chho dan a ti la ti chu kham te ka ani e zawai chu ma lo tu kan se